Tuna video kan hmuang hian computer hi a display thei lova a solve dan an soi dawn ani. Computer kha kan off phot anga tichuan hard disk cable SATA cable kha kan check ma se beranga cable dang te po kha kan check bukanga chuan cable ho kha a nge lo te an check anga tin han phoya vo that le mai po kha poi chuang lova kha a that ho ani tin rem hi ti hian kan thlonanga video kan hmuang hian rabarin emo puan thiang hlimin emo atlang kha uluk dewin kan thu fai bokang tichuan power cable te mi VGA cable te hi a nge lo kha ti hian kan check le bokanga khang zong te kha kan ti hnuwa kan on le chin dawn ani อดิกเทดอนตาชัดเมเลที่ชวนที่เฮียนเราหลังตัดลัดมายาให้ที่เราลันเฮียนฮัดดิสจะกังไงตีนะอันนี้ทรีนะเช็คตีร์กันดูเราชวนเพรสอันนี้กี่ไม่ตัวนี่กีบอร์ดมีค่าเองมาเปิดค่าไม่เกี่ยวไม่ตัวนี่วิดีโอว่าเอโรฮิชวนฮัดดิสกันเช็คตีร์ดาวนั่นนี่ที่เฮียนเราหลังเจลังอ่ะ Stage 3 thing ki a check dona kan hak lokanga %100% thing turania tichuan Windows in a check zo nuwa ama in tikhian aron in restart lenga tichuan computer chu alo man thei don ta ani